ole tukin Unison Pathum Fianrial huna chhar tur tan chuan Daniel bung ruk chang khala changa chang samhni pariat kha in la chhar vek ton ania thupuya chuanin hun harsa a tawngtai ti aniang abupu pui hi ka chhar lo mayanga chumi aya chuan a thupui de turin Daniela bung ruk chang som lai te kha kan chhar le ange tin Daniela chuan thuziak chum hing ziak na ni ti a hriat veli a ina aluda apindana tukver te chu Jerusalem lam hoya hon ani a ma ti danang bukin ni khata voithum a chingchia a tawngtaia a pathian hnena lom thu a shila heti hian zona hanin zot chinte tawngtai na hian inuna eng ang che in nge mun alwa tawngtai na hi danang hian khap lo ni ta thut mai sela Daniela ang hian kan tawngtai zui zel ngam do nem kan tawngtai awang hian kan ma harsa na lian tham tak sakei baknei pu ka pailu na ang thala lian ang te kha ron thleng ta sela kan ma chon ngam do nem Daniela chuan pathian ne na hun a man na kha atan chuan nun na chan theina tur khopa hlau om ani a achang chuanin ni khata voi kha cha han tawngtai te kha acha kom rum rumang ani lom ni ma se Daniela chuan pathian a ringin pathian a hmanga ema chu wang chuan chu tiang ni chu voi khat ma atingai lawa a tawngtai hun bi kha a mai ngai lawani ni tin voi thum a tawngtaia kha a tawngtai hun kha a chhun zom charani a thi na turpo ni ma se juda te kha nodara anom lai khanin an tawngtai rengin an tuk ver kha Jerusalem lam hoin an hong china Daniela kha loni tai lang chuanin ka tawngtai lai khanin tuk ver kha khar ka du shimang ma se Daniela kha chuan poi atilawa a so khok turpo kha tuarein huam vekani Daniela chang het enge kan zirle kan tawngtai fan turani eng anga she ompo ni se tawngtai na hian pathian nen minin zom tira ani chuan sakei baknei puk chung le puk po na po min veng theisi ani tawngtai na hian pathian kan rin na keima ni a chau ati chak mai lawa midang te a po thanlen na asiam the ani atopa chuan Daniela tawngtai na chuan a pathian ro puizia khalal daria ma khan atilangin a pathian ka choi moi ta dei mai ani Daniela ang hi kan ni ve theyangem hun harsa le khir tak kan to lai po in thinlung takin pathian hne na lom thu soin kan tawngtai ve theyangem kan lati theilawani chuan la tlai lawania voin nia chang hian I chan nga lang u kan tawngtai na awang khan tu nun nge khoi harina omdon ti kan che si lawa lelpan kan za ta man min som sakro se